Kha a dah tawp theih dawn tawh em hei hna thawh te kan duh a maw? Chuvang chuan i rawn tawng fuh thin mai si a. Aw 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 ngati ka tia tih i hmai engti a na deuh nge eng awmzia kha tia tih na chhan kha. Aw hei ka hmai hi dik lo a. A dik lo a khawi na se che nge eng awmzia? Aw. Enge kha tia tih a enge i zak deuh nge enge ti khan i hmu thei a mi? Hmu thei e. Hmu thei a. Aw tin hna ka thawk thin. Hna ti khan mai thawh a. A va buai thlak e aw. Ti te chuan i hmu thei nang kawng te. A tawk tawh em youtuber ho kha. Engtin a? Engtin mai tih? Ka tawk tawh lo. Aw ka off tawh e aw awle. Awle e khai a a zak a ni hei a zak. Aw awle a zak a ni a zak nasa a ni. Aw. Aldrin car wash two wheeler chengza four wheeler small small car tihna aw sorry cheng zahnih sawmnga half a nia a full in zathum sawmnga big car zathum sawmnga half a tia a full in zanga Salem veng Alvin phone number 8794683053 Alvin car car wash a nia hei Salem veng a ni a chuan an car sil lai leh a two wheeler sil lai hi lo en ve hrim hrim ang aw hetah hian hei two wheeler pawh hi hei sil tur te pawh hi tan an park nual a an awm teuh tawh a sil tur pawh hi an nghak teuh a chuan hei sil mek a a fai ang a fai hle a ni midang pawh an pan a pan tawh ten an zawng chhang hle a ni tih kha ah khan sawi duh bawk a saw lai sawn saw ti lai saw saw ti lai saw car kha hei a tah hian sil thei bawk a ni aw a awlsam hle mai hei kawng sir lawk a ni a silna hi remchang a lo sil tir tur tur rawh u ah an sil fai thin a fai thin hle a ni tih kha a sil tawh te min hrilh danin hei hian sil pawh hian uluk a ah a phuh pawh an phuh uluk a kawm tar zawng zawng ah a kut a kawiin ah an phuh fai thin em em a ni ti hian fai tuk tak mai hei scooter a sil mek a fai an sil uluk hle a nih hi hei tunah hian tiang chu a ni a Alvin ah Rosy ber hei veng hnuai thlang lawk kha a ni a. Eng kan hriat dan tur chuan Pungai Zual te in hnuai ah khan hei kawng sir lawk in hei kawng tih kha helai hi a ni a, chuan hei tihianin sil chu chur chur mai a ni ah fai tawk a motor tunlai motor a fai loh chuan a ber chuan a tui ek hma a tlo lo va tihian fai deuhin an sil hianin motor te khalh motor fai khalh chu a khalh te hi nuam sawt zel nia ber deuh khalh ai chuan maw tih ang chu a ni a. An lo pan zel dawn nia, a sim dan chu khi a intar khi ret khi maw tih ang kha a ni a, Salem veng Mualpui thlen thlak hma a ni tih kha kan sawi duh leh bawk a ni e, lo pan chur chur ro aw. Tilai hian motor accident na kha a ni tho hei tan hei e motor silna nei tupa Aldrina pa in a nu leh pa in hna an thawk nasa em em mai a, an fapa in tikhuan A motor zawng zawng khu a sil a hna thawk bawk a an nu an nu pawn te hian hei a cho tur tur a a taima em em a tiang hian hei an pa hian a thawk ve lo nge a ding a en ringawt nge mawni aw ka tia nge a hahdam tawh zawk. Tui liam liam tui liam liam lutuk hi buai thak tui liam liam khi te khi spike khi dan te spike khi khi lang ve duh thin a kan monu kan monu a a tlan dawn chiah hei a ni aw a fly aw. Tlan chiah dah hi an duh em em mai a, an lak a na a hnathawh hi umm e nupa tianga hnathawh dun hi a nuam. E aw a la tupa pawh umm a tang e umm a tang vut vut ta a ni. A hei engtin nge kha kha ban khur tur ami enge pal e he he e a va inpe zo vele thing thing a. Maw rawh hei e a hai. A hai ten ten mai le nan va han thawk nasa tak em an awm mai mai lo tih chiang hian chhungkua hi aw tiang hi mizo kan nih chuan taimak hi engkim mai kan thei ang tawk kan hmang ang tawk a kan tih ang tawk an thawh zel hi mihring mihring tai sum lu chu taimak a ni tih a ni a Pathian thu ni kha kha maw hei an nu pawn ti hian a cho nasa em em mai a ti hian a. Cho nasa em em mai a a tlan chhia a tihian hei e a hah tawh awm ang aw hei a cho thuk tawh lutuk a khu tihian ani hi kan hriat dan tur chuan pu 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 Ngaizuala thiannu kha a nia an nu kha a ni a. Tihian an inbulah hna an lo thawk nasa mai a, anni hi an taima em em bawk a ni. Aw hna Pu Ngaizuala nupui la hmu lo tan khan tihian a in lo en ve atan tih ka rawn la ve hrim hrim a ni. An taima em em mai a, hei an pa hian het ban khur vawi khat vel a hai a, a duh tawk daih mai a ni. In pa hi a duh tawk der alaw? Maw? Ka chhawk ve lawk a ni hi a, e a chhawk ve lawk zawk chauh a ni. A van tha em pasal va chawi mawi thiam e a nufing tak a ni an nu hi. Ka chhawk ve chauh a ni a ti tlat mai. Nu fel tak, nu fing tak a ni. Pasal te chawi mawi thiam tiang hi hmeichhe tha awmzia an nia. Pasal te chawi mawi thiam deuh hi rawn la ve la aw an nei pui. Saw lai ah sawn in saw a Pasal te chawi mawi thiam aw chuanin hei a hai tu kha a kal bo daih avangin an mahni a hai bawk a a lai bawk a a hah a double hle a ni hai bawk lai bawk tih khan umm. A i hah lutuk na aw in ha ka hmang thiam la lo chu chau tuk e. Hei thianpa te an sum dawn lamah rawn kal hlauh mai a, rawn lut hlawl mai a, ni hi youtuber Vittea a nia tui hliam hliam a, aw hei car wash ka fapa motor silna te an rawn la a kan lawm hle mai tihian four wheeler te two wheeler te kan sil ve thin a chu a duh piang tan sil theih reng a ni tih te kha kan han sawi ve a nih chu two wheeler hi bike te scooty te pawh zaiin kan sil sak a fai em em mai a. Chuan car hi small car ho hi a half hi zahnih sawmnga a nia, a full hi zathum sawmnga a nia. A len dan a zirin a motor a len dan a zir khan big car ang ho te chu a half zathum sawmnga chuan ih a full kha zanga te pawh kan han ti ve a. Chutiang chu kan ret awm dan nia kan ti ve nih chu. Chutiang chuan Vitte Vitte hi aw in motor accident na lamah a rawn kal hlauh mai a. Car te car wash te min rawn fak sak a nih hi. Aw kan lawm hle mai. Aw hei David Ralte real life youtube Channel kha lo subscribe sak ula, lo view sak ula, lo share sak ula, kan han ngen sak cheu nih chu. Tih lai te kha kan sawi ve duh ni e, hei sil tur kan la ngah bawk sia maw, duh tawk dawn tawng maw kan lawm lutuk e. A ni leng erawh zawnna tawi te, hemi in motor silna hi ti ila, tah hianin ni khatah te hian siltu hi in ngah thin em, siltu in ngah thin em tihna zawk a na. Aw a a awm ve reng mai. Aw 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 chuanin chawlhni a insil em? Chawlhni chu kan close a maw? Chawlhni em em a sil te chu a dik na. Ni e kha kha an rawn kal thin ang a customer te kha maw? A ni chawlhni a Sunday close. Sunday close a nih bakah kan in pawh a in close thin. Aw a ni leh name plate khi an ti ngei tar ta lo tihna mi? Aw ka pa awm a kha chu aw chuvangin a tar theih loh aw. A awm lo hun a tar leh ve dawn tihna mi? Awle awle ka chhawp dang sar awle ka lawm awle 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 hei le um a tuna sawi ang khanin hei Aldrina hi a fapa Pu Ngaizuala fapa hi a ni a an inhnuaiah motor silna a siam a Hei hi Aldrina a ni a, a dawrah hian motor silna fai takin two wheeler ah four wheeler ti tawh mai thei ang, a tawi zawngin motor car lian te car te te ah fai takin an lo sil sak thei reng chu ni tih kha kan han sawi duh a ni a, lo pan ve chur chur rawh u. Awle kan lawm e.